Masabirin he video he beginner calisthenics workout video ani dona zawngin he workout he push pull legs le core angin kan split anga masabirin pushing movements lo enang. This is the push up he achangka min ka share beginner tan hian push up la thelo tan chuan base thata kan ni push up build up chhonan form hi pawimawh ma heting hian elbow hi flare out lo tur ania elbow hi dalua heting fel taka push up ti tur ani hand placement hi pawimawh min ka share heting malam hoi top lovin heting hian sir do leka hian daila kan wrist po hi ana lo dua takin zela tan po chani ni push up hi build le tur nia push up kan khen tak main heting to hian form fel takin ti tur ani Dobra chuan push up an lo thleng ta push up thei sa tan chuan awlsam nga a thei lo tan chuan ni push up atang khan in build chho thei ni heting hian form hi pawimawh ma form hi 90 degree elbow 90 degree hoi chho do tho hian anong tur nia heting a illustrate ang hian heta ka zia chuang hian exercise example push up thei tan ania amero chu a thei lo tan po ni push up atangin heting khan in build up chho sel thea push up an ti thei ma lo chu heting khan fel fai takin workout chho thei ni workout chan te khan pull up ve khan ma ka thei lova chawang chuan chin up le pull up negative sei ka tena sa ma achunga hian second khat ve kan chola mon chang kan chokhala train ani hi rep nga chunga rep riat vel hi set nga vel ka te train ani negatives ka color practice na ka chuan heting hian hold sit lo thei to a hi second som atanga second som thum te ko hold train a set thum atanga set nga ang bok khan pull up ko ti thei ma lo chuan hemi hi ka train ani chin up ko ti thei chum ma sak ber ka chuan voi khat ba hi ka thei lova ama ka ti shina mi chen ka hian voi som te voi som pani tan thea amaro chu tu na hi chuan hei voi som ni vel te kan thei ta ka hi chuan omse ta ka chuan chin up chu chin up le pull up chu train dan bi khi om vea omse ta ka chuan movement ge approach dan pa ngai bok khan harsat ka ti ber chang khan ka chana example tan tu hian pull up si voi ni ka ti anga hei set thum changa set nga vel ka ti lenga chumi zo chin up ka ti lenga awlsam dowa chuan chin up kha set thum changa set nga chumi zo negative mo changa ti thla re kha chumi zo holds kha to bera kadian khan kan chak tel la kan ti tam the tel nei tuna ka ti me khi pull up form diklo ni lova hetiam po hian ti theya tuna ka ti che tur hi that hang pull up ani tuna amasa zo kan ti ang khan katiam po khan pull up ati theya rep ni changa rep nga te set som te po ti hoi mi alawa chumi hnuah negative step on achun som theini exercise thang dan nangani chukan soi katiam po khan pull up la thela chon chin up po ka te khan ati theya chin up set rep ni changa rep nga vel chuan set som vel ti po ka thei thoni to pa negatives nen ti langa chhal as well lang mahni body weight mang me hi chuan leg muscle mass chu siam len hi chu harvia amara chu athelo ni chong lova calisthenics sai roi chuan rep range hi asang ma 20 te 50 te 100 te poni thea to ta ke chuan squat dan tur hi ka mu dir don chewa squat hi chu atira tan hi chuan 15 te 20 reps te 5 sets te ti thea plyometrics te nen kan pul ni no china ni to ta khian squat dan dik malama hian hetiang hian kallo tur ni lawa kallo tur ania hetiang hian ti tur bi kan ni lawa amara chu alai hian tok ching hetiang squat tur ni leg movement hawai chuan body weight movement a chawe pol tak chu pistol squat ania hetiang hian assist pistol squat hi kan ti na sa traina pistol squat thei main chuan pistol squat kan thei hnuah ke hi ankle hi hetiang hian a chho do leki nga ya chuan pistol squat hi harsat ve dowa assisted khan thiam bel tur ania chuan control do win hetiang hian execute tur ni exercise ming hi ka she swallow chuan hyper extension an ting ka she a table mang hian he movement hi klemte ta in ka tia heart ta la hetiang hian movement jim mi heart ta chuan hetiang hian klemte ta in a chin chang thei ni ti hi she sele la
hi kuat sa khoya kan malpui acha ni exercise tan pon chuan a negatives a chuklam zawngha ti thei ta chuan kan ti chan na na ka chuan a negative a chuk zawng le a chuk zawng a positive eccentric le concentric motion an ti kha ka thei ta ni Calisthenics exercise ti ro he chuan circuit training te plyometrics kan ti te hi acha emaw tu te poem plyometric exercise ania hi burpee kim lo burpee kim tur chuan push up ka tel lenga nga circuit training pa nga yang chu heta hian ka illustrate ang top bra chuan core exercise kan ti abs exercise ho kan khoenga core movement sai chuan crunching movement pathum le straight leg movement pahnih nge pathum vel hi kan add lenga core exercise a kan ti swan sa bera ka shia chu kan ngong kan da dan hi ni ka shia kan ngong hi kan taksa lawa hian hetiang hian akal tur ni lawa amero chu kan ngong hi kan dom thin tur ni hetiang hian kan dom lo pun kan ngong hi awlsam takin kan dom tir mai tur ni a hetia ti kun vak te hi ngai lawa ma se kan dom lo tur ni hetiang crunching movement she thiam tur chuan kan hnungzang hi basic tirh lawila chuan kan core hi kan contract meng kan feel tur ni hi 15 to 20 reps te ka ti traina chuan chumi zo circuit angin ka khoi dok tlang puya circuit ani chuan rest omlo exercise in kara kan hi next movement ani ta ka 20 reps ka ti lenga chuan hi 20 reps ka ti leng adot le chuan straight leg movement hi pawimawh ka shia kan taksai kan da hlatanga chuan kan la let lenga hetiang kan da hlat lenga kan la let lenga hi rep som veng ta thela chumi zo top mi lovin chun jumper in hetiang hian leg raise pa ngai ti thea hetiang a chol thea leg raise pa ngai chuan chol le thea hetiang straight leg exercise hi a boi thla ve na chu kan ke hi kan tom lo wang hian kan mal tha kan hip hi kan hmang na sa Chuvang chuan a harsat do mi thei ma se ti chan chuan chak ve zel thei in she vereng tu chu core exercise hian fat hi at burn lawa amara chu nikhat na I tho song song khana burn thel tu ni tuna ka showcase a hian oblique exercise hi nia hetiang kan ki kan loka chuan helai kan kong bor kan kong sir te hi kan khoi ta ni hi kong exercise dang ka ti le thin ania ti har do ma se ati ve thei tu kani kan ke hi kan da dik tur ni kan ban ne to bera chuan lower back exercise hi ting mi lo tur nia hetiang hian superman raises te poti thea emaw hetiang hian superman holds te poti thea hetiang hian ban per chung de mon ti thea ma se ban de po hi kan la le thea hetia ka tiang hian chuan sharing tur chu hetiang kan lower back kan contract sa ta kan contract dan tur chu kan ma pui hian le hi asilo ni tuna ka illustrate ang hian hei le hi asilo tur ni hetiang kan lower back kan khoina saberang chuan apsu thuinangin circuit angin ati thei ka tiang khan tu hian screen a hian ke illustrate anga ti dan turte ilo zoom ve don nia ato ber tak taka chuan warm up hi pawimawh emaw hi forward rotation le backward rotation ka ti mek hi voice on ve ti tu nia lelam po chu ti rolin put pani pon hetiang hian forward le backward in voice on ni ve po ti pui lawa upper body ti don chuan india ka tiang zel hi ti tu nia chuan push up ve khoi don chuan wrist te po ti na satanga ya ka video dang ate po khan warm up chat dan tur ti ve kha handstand video a khan oma heta hi chuan ka camera in aku phalo awangin aku phaklo awangin ka da lawa amara chu ka khan kami video ma sa khan lo en medonia pungol le dang chu warm up dik tak hi hetiang hian burpees te ti theya mahni taksa lumanga ya Chuvang chuan voice on ni te voice on thum te ka ti thina an lopon skipping rope te po ka ti thin warm up hi ti chat tur nia ni lo chuan injury te hi nei ola lo ti thin don nia